Ah. Ah. Eh, va ri tha duh ve. Eh? Chibai ule. RS anen part 2. Oh, RS A part 2 na. Oh, tunah hian i chaw la ei lo a. Oh. Chaw hi ei vak ngai lo a. Oh. Tak tak. Oh, chaw hi a heh vak lo a. Chuvang hian inthlahrung lo ang. Vawiin chu kan ti ta sa sa, Malsawma photography vlog hrim hrim a ni hei chu. Kan channel tana kan vlog ve hrim hrim a ni. Kan inkawm hmasak khan helai hian thu ang. Kan inkawm hmasak khan maw RS. Mi tih dan ka zir thin a tih kha i sawi zauh mai a. Ka lo chhaih chak khawp mai che a. I tah chuan tu tih dan nge i zir thin tih lai te pawh kha ka zawt chak che a mahse part 2 tan khan ka duh sia. Tah chuan tu zai dan nge Mizo ah hian i zir thin? Emaw hei a ang chuang lo a. Aw ang chuang lo. Hei Sisanga. Sisanga. Te. Ang te maw. A dang. Kha chun Pu Joseph Zai Minthanga hei ti pawh i nia. Bak hi chu A hei a hran pa tak a han zir em em chu ka nei chuang lo. Aw a nih chu. Eng pawh ni se ka tir dawn che. Kan inkawm hmasak a mi ang tho khan i tiang mipui ten helai thlir hreuh an ti dawn. A chhan chu a light hi maw hei a let ling tlat. Hei hi i zawn phei dun leh mai ang hmiang. Hei zawn i. Rawh aw hei kan ti nen ang hei rawn ti rawh. Tihian kan vlog chhunzawm pap dawn a ni. A ngai ang bawk khan e tian in thut in en zawng in thut thu ve deuh tawh hian in kawm deuh in aw tuna mi ang lo deuh in um ti deuh khan aw kei pawh kan in kilh pum ve deuh ange a tira ka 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 peih leh lo guitar kan la leh ang inkawmna thawhhnihna um ani chuan tunah hian a khuh hawn nan a ang dawn chuang lo a tia khalai kha mi tih dan zir hi a ang vek kher mahse Tlem te i tlem te a lo an hian a ti hmuhnawm ve mai mai ta i an che zia te pawh ania nga. Tin RS a hi kan inkawm hmasak khan ka zawh tak lo a chu ngaihsanna ka nei tia ka sawi ka sawi hmaih pakhat chu Kei hian lam ka thiam lo lutuk a, Zaimi chu ni ve tho mai la, lam ka thiam lo vangin a lam thiam tel avang hian ka ngaihsan phah. Ngaihsan han tih khan hei tia ngaihsan ngawih ngawih lam ni loin hei mahni thiam loh thiam te chu ka ngaisang mai. Chu chu a harsat avangin guitar hian kawl ve phawt mai la chuan i kei paw'n ka zir ve ang mi tih dan a zir hmasa ang. A duh duh tih dan kha han zir sila tung e han sawi lawk lah pakhat kan ho dawn a ni pa tu hi chu um hohna tu thiang hian kan zir ang awm a sakin pu si sang hi Tha dawn e. Tha dawn e. Lo ngai tha ro aw. Ngaro a eng hla ber nge aw ne. Ngaro aw. Kan ti thut a kan ngai tawh lo aw. Ti thut kha kan dawl zo tur a ni. A ngaihtuah mek a. Tunah hian ka lo tawng char char ang a ngaihtuah chhungin. RS-a hian a tum danin guitar te pawh inzir ber leh tum a, chu chu a class ka ti khawp mai, khatiang kha a tha a ni. Zaithiam ni tur hian music hi thiam tel ve deuh te hian ka sawi thiam lo, a tha leh zual a. Hei nula Zoramchhani te pawn tun hnuah music te a zir thar leh a, keyboard te hei Duhsaki te zaithiam te pawn keyboard te an zir thar leh a, khang kha a tha a ni. A tha em em a ni. I hmu tawh em? Eloin kan ti leh lawk nge aw. Malsawm ai kan pass leh lawk anga hemi hi tawn mang lasi hi pangngai deuhin a ang thei tur berin kan sa chhin ang. Aw tawn mang lasi. Aw. I hre tawh. Hre tho amaw mahse ka la perh miah lo sin vawi khat mah mahse ka perh thei tho ang. Mahsang an hril tih khat rawh. A sang an hril la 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 Zawlnu Lasi A tir atangin mahse eng lawk aw lo la zai suh. A kan phur kan phur tawh kan dang e ni. Ka perh thiam dan dan in mai ka la ka la chim miah lo helai mak lutuk ve tlat mai a aw. Malsang an hril hrang iangi Zawl nu la si leng tin khumi Ton mang rama bang vuan Kam rang kan lo kaya Hril ka thiam ne maw Aw a ang lutuk khalai kha An kai Daifim vur leh thing siri pa Arkai thlapui eng pawi sak hmel a iang zo lo. Aw chang rih la zawl nu siali I dum thul reng he lei china ka tawng lo nge kum tluang pawh i li har dawn nge Khami lo kha kan kan sa leh ang. Kan sa leh ang. Aw la pawp lo deuh tlat a maw. Ka guitar per khan ropui lo khawp mai ka vawi khat per na tak tak tunah khan maw. Per ngai lo re. Si si sanga te ho zai ho na pakhat ah chuan maw. Kha sak hmel mawi ti. Eng artist ho eng nge sak Rose parim tui min thliah la tih a kha Joseph zan mi tang te pawn tel vek ta kha ta an pa ta kha maw. Chuan tunah hian Sisang tho mi kan zir dawn. Tunah hi chuan maw Pu Joseph hi eng ber nge awm kan sak ang. An phal lo ngawi chun leh zual. Ka thiam loh takin perh ve sin reng reng teh. Ai, ai, ka perh mawi lo ti ka hlau. Perh mawi ngai hleinem. Perh mawi ngai hleinem. Ai, ka perh vak. Ani chuanin mi tih dan ka zirtir tawh lo mai ang. A chhan chu a hla sak tum hi ka thiam si lo a. Ka ngaithla tlem lutuk a hla hi maw tun hnuah phei chuan. Ka zir ve ang pakhat anih chuan i ka sak tir duh vangin i a sak tir tupa ang a hla neitu kha ka ni ve lem lem anga chuan a hrethiam nghal ang vanglai ni kha i sa tawh em vanglai ni te hi man tan thiam a pawi mai ti kha maw sa rawh aw rawh a lyrics lyrics lo en rawh aw Umm kha kha kan sa dawn a ni. Tunah ka phalna a rawn dil dawn ta a ni entir nan. Mi rawn phone awh le, mi rawn phone anga maw rawn han zawng phawt lah, mi rawn phone ber phawt ang. A nei tupa kha ka lo nia anga. Aw hello. Aw Pu Rosangliana a ni em aw? Phone kan la ve lawk aw. Eng rawh. Aw ti leh rawh le. A ring ta e. Aw hello Pu Rosangliana a ni em aw? A tunge i biak duh tak a chu? Aw, ka pu i maw, hei i i hla vanglai ni tih hi ah ka lo cover mai mai dawn mawn le aw ka ti riam ti em aw. A sawma kal tlang khan lo be phawt la, an ni khan en phal lohna tur pawh awm chuang lo a, duh leh a amah pawh ka lo hrilh hre ve hrim hrim ang a, i tunlai star riau mai a han sa han sa la ka lo ngaithla ve na kei pawn. Aw eh ale ka lawm lutuk e aw Pu Malsawma chu kan lo dil ange aw. Ale ale i sa em em ang a i sak dan tur pakhat chumi hmain Pu Malsawma khan i fiamthu te han thawh hmasa sela kan ka lo ngaithla ve dawn nia YouTube channel lampangah te pawh a tha deuh khan i lo sa dawn nia aw. Aw ale ale kan lo sa ange. Kha khan i ta phawt ta a ni chuan lemchanna. Chuan tunah hian Pu Rosangliana'n Vanglai ni a phuah chhan nia ka ngaih, nia ka rin, aman a haw lo ang, Pafiam thu duh lutuk mai a nia, ka sawi dawn a ni. Umm, i sa dawn chumi zawhah. Ka sawi ang aw. Vanglaini phuah chhan, Pu Rosangliana'n Vanglaini te hi hman dan thiam a va pawimawh em tih kha a phuah chhan nia ka rin kan sawi dawn a nih chu. Lo sawi ang. Amah hi lang kawp ve rawh se aw ka sawi lai hian. Pa pakhat pawh kha kawng lai laklawh ah khan a inthiar a. A ek kha rawn chhuak ta, motor chuanna atang khan zuam thla a, thlang lam kha pan ta. Thlang lam an pan kha mawng ek thiarna kha lo nei remchang chiah a si lo a, a ek chhuak tawh si a, ek zawh hnu khan a hawi kual a hawi kual a hawi kual vut vut a, van nei a siamin a sir lawkah khan vanglai ni paper let reng mai kha a hmu a, an hmang ta, a thlu zo chiah a inthiar a en zo chiah a. Vanglai ni te hi hman dan thiam a va pawimawh em tih hla phuah tan. Chumi hla chu tunah hian Pu Rosangliana'n min ngei ka ring lo. Pafiam thu duh nia, a vanglai ni phuah chhan kha a ni tak tak lo ania. A thuk lutuk. A vanglai ni phuah chhan hi maw thuk lutuk. Chuvangin hei a nalh ka ti a. Tunah pawh hian Ka nau zawk i nia kan sawi duh chu thil tangkai lo i ti piangin i inbum chho dawn. Rosangliana hla hian Pu Zoroka hla hian a ropui ka ti lutuk. Thil tangkai lo ka ti piang hian keimah hi ka lo inbum thin. Mi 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 ka bum emaw kan tia. Engtin a tunah hian i mihring chu i bum thei, Pathian a bum thei loh. Tin nangmah bawk kha i inbum tel tihna a ni ta a ni. Lem deuhin nung ta la, kei pawh ka lo che lem ve fo tawh ta a ni. Mahse keimah bak hi ka lo inbum lo reng reng. A tuartu pawh keimah bawk a ni. Chu hla chu a ni, he hla hi. Vanglai ni te hi hman dan thiam a va pawimawh em. Thalai i nia, vanglai ni i hman thiam poh leh i nakin hunah nuam i ti ang. Tih chhin hi pawi lutuk. Tih chhin vang hian e mihring hi kan thlep hnawk hnawk mai ni hi maw kan tih chhin avang hian chuvangin RS a kan fuih ve nih chu hmai chhanah tha taka zai chho a vanglai ni tha taka hmang thiam turin duhsakna kan hlan thar leh ange. Chuan i sa thei tawh vanglai ni a sang nge hniamah kan sang aw. Vanglai ni sang hian a mawi zawk em aw. Si hian ti chin ang hmiang. A tial chuan kan paih daih dawn nia mipui hriat lo in. Tial lo tur ang e. Aw. I zai dan hrim hrim hi maw? Mahse fit a ngaih leh chhawnna tur chu hrawk pawh hi a nat hmel bik ka tia. Hrawk hi nat hmel a nat hma hmel bik ka tia ti mai ang hei a harsat hmel avang hian. Aw te ke chu ka sai hi maw. Tih hi ngaih hmel ka ti tlat. Ka nawr tawp Chu chu nia a rawn chhuak hnem lutuk emaw i aw hi. Hei chang phei chu a then phei chuan in thawk lak te hi zir nasat leh zual a ngai tih min ta. Bula ka taka englo hi engtin a tlar khatah te hian ka pe huk a tin a chang phei chuan sak zawm ngai char char ang a nih phei chuan tawng cham awng hi tam thei lutuk a maw. A mi leh i aw chhang i nei ngai em? Aw chhang hi maw ka nei ve chu Pathian zara tun icon lai khan ka nei a ni mai a pak chu kei tun thleng hian a nei lo. I fit chho dawn nih chu. Chhan chu zai than loh chuan maw aw chhang a chhang mai sin. Zai vak te hian maw nat deuh a zai te hian. Umm kan sawi tum pawh kan sawi leh tawh lo. Kan tawng duh chho dawn i sim ang naupang tha ten. Umm hei aw. Chang khat atu nan sa chin phawt ila tawh. Thil tangkai lo ka ti a piangin mahni bum mai ka lo ni. Kan ni tin thaw tur te rel fel si lo hian engvangin nge tul lova ka buai thin le. Vanglai ni te hi hman dan thiam a va pawimawh em. Khawvel rohlu khawm khawl nan leh chatuan rohlu ber mai pawh hi kan vang lai ni te hian. Chang hnihna tak hi a tir tak hi khawngaih in lo lakpui. Maw? Chang hnihna maw? Vanglai ni rei lo te mai ah pawh a chuai mai thin aw ka dawn ni. Chun leh zua te lunglawm siamtu lungawina thawhrim leh ve te tanpuina i hmang zel a. Vanglai ni te hi man dan thiam a va pawimawh e. Khawvel lo lu khawng khawng nan leh chatuan lo hlu ber mai pawh hi kan vanglai ni te hian. A tha, a tha lutuk, i zai thiam lutuk. Hla dang ka thlang zawk dawn nakinah. Engpawh ni se, khami ah khanin Pu Rosangliana kha lawmthu rawn sawi tir leh lawk ang. Ka rawn phone ve thung ang che aw. Tit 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 tit. Hello. A ring ta. Ah hello RS an ni maw? Ni e ka pu. Heta Malsawma photography khan a channel ah khanin mi rawn a link kha mi rawn pe a. I zai kha a that hmel riau ka tia kan ngaithla chu vanglai ni sa tawh zawng zawng ah chuanin A kei tih lo ah chuan thiam ber dawt tu ah ka puang che a. A va lawmawm ve aw, nakinah fit deuhin ka lo sa leh dawn ni. Aw, a khai, nakinah Malis tel ka rawn keng ang anga Pu Malsawma pawh kha Malis thiam tho a nia, amah nen khanin kan hmet cheng a, ka fapa Romawia ka rawn hruai a, kan Malis den den dawn che nia. Aw, ale, ale, ka lawm. Lo zai zel tur khan duhsakna sang ber pawh kan hlan nghal che ni chu. Ale, lawm e. Umm tikhan Pu Rosangliana umm tikhan min phal sak turah kan ngai a, aw min hau lo turah kan ngai. Umm RS an hla thlang sela pakhat kan duh tawk hnai tep a hemi zawh hian thil pakhat ka tihpui anga chuan kan hun kan duh tawk ang. A tawp nan maw a nih chuan La pakhat chiah. Pu Ka sa sual ang. Kan ho tawh. Ka sa sual ang tih ka hlau thin a maw. Eng lo khi thiam thiam ang tawh. Love song nge kan sak ang Pathian hla. Pathian hla pawh sa la. Nia Pathian hla hi. An mahse i duh nei love song pawh sa la. Eng lo khai hre Pu Remruata hian a phal ang chu vlog ah te chuan in tunah hianin Pu Remruata hla kan sa dawn a hei hi Hla phuahtu tam tak hi tunlai hian an rawn cheng ve deuh tawh a, ti mai ang ka sawi thiam lo. Amaherawh chu hei hei chu kan vlog na ania, music video ni lo a, hranpa program va ti chiam lam ni loin kan kan zai dun a ni mai a. Pu Remruata pawhin a phal turah kan ngai, kan thianpa tho ania, a thlawn mai maw tih kha ania. Hriat rawh. Ka chen tan rinawm takin a tawk vel ang tawh. Keimah ka aw hi la chhuak tha duh lo tuk a maw. Ka lo khuh ve ngei pawh. Aw. Ka chen i tan rinawm takin. Ka lo nghak che mahse ka rin phak lo reng i Kan vang khawpui lam ang i lo let leh ni hian Ka tan ṭahna min thlen tu mai a lo ni si. An ti zel tho ang. Ka tuar a van pui lo chim tuar zo hian ka in ring ne maw I tan ka rinawmna A thlawn mai maw? I thai kawi bia thu hnuhnung kha Ka chhiar nun pawn then na thu reng reng a awm. Vang khawpui lamang i lo let leh ni hian Hmelma an ka i tawng sual nge min lo der zawk. Eng pawh ni se ngaw zai lam kan ti dawn tawh lo. Ka khawngaih tlat khawngaihna ka nei a chau. Mi chau. Ka nawr hlei thei tlat lo. Nimina zai nileng deuh thak a vawiinah program a nei leh dawn bawk sia. Chuan kan zai ka zai pui tawh lo ang. Ai chuan thil dang kan tih pui daih nge aw in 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 hmuh chak tur kan rawn tan ange thil. RS nichin khan tun hma chuan lu ka met thin a tih sawi leh ta ni ka lo chhinchhia a khawi hmun ah nge met thin. Ah kan khua khawn maw kan kan in hi kawngpui bul ania chuan kawngpui bul chiah chuanin kan in hi kawngpui an ania khami kha in hma lampang kawngpui bul chin hi kan dah awl a ni chu tun hmain hei thingkung te awm thin avangin mahse tunah chuan dawr kan siam a tah chuanin dawr pahnih kan siam pakhat kha midang kan luah tir a inkhua kha eng kha tuidam tuidam tah chuanin ka in aw ka in eng nge niang hung ve a ni chu tuidam ah khuanin A nih tak chu. I men rei em? Aw, college ka chhunzawm theih tak lo atang khanin kan khaw lamah ka awm char char a. Kum hnih, kum thum vel chu ni lo maw? Tih ang vel chu ni ang. A nih leh tuna Youth Icon i nih hma chiah, Youth Icon i rawn tel hma chiah hian inkhuai la awm a mi? Aw lawm char char. E enge tih thin ti mai a. Chu Lu chu met tho a. Lu ka met bawk a maw. Chuanin mahse ka rawn tel dawn tak chho velah kha chuanin hei ka pa hi ka sawi tawh ang khanin i PWD ah hianin SA ania amaherawh chu a boral hnu atang khanin hei a regular lo avang khan khanin an tawp ta deuh tawp a. Enge nen chuan PWD a a thawhpui te khanin min khawngaih a ih tikhanin hei ka va pui ve thin anih chu thlabi ang ten tikhan ka va pui ve a ah entirna a rem rem te ka va khalh sak a ah hei a motor i khalh thin motor ka khalh a chuanin road roller hi ka khalh bawk a. Chuanin tikhanin a chang leh hianin kan hotute motor khalh a ngaih pawn tikhanin hei hotu lian te lo kal changin tikhanin kan khulaia kan sar kan biala hotute motor te tikhan kan khalh sak ve ang leh lawp lawp a. Tiang te chu nia chu mai ni lova ka lawmna em em chu hnathawh a ngaih chang pawn chhawr pangai min chhuat lo ka pa reng kang khan min dah a tikhanin hnathawh te kan enkawl a tiang te pawh chu min dah a. Chuanin ka rawn chho hma thleng khan aniang chu I kawngah chuanin khulai khu kan kawng te chu inhriang a, a tha vak lo a. Khunglai velah khuanin motor tang te leh hetiang ang chi zin vei vak sumo tih ang chi tangkhang ang chi te kan buaipui thin. E a nih chu a, thil a lo ti hrep tawh a nih chu. A kum hi ka rin danin a la sang, a kum hi la tam in ka ring lo a, thil hi experience a nei tha dawn khawp mai. Tin, A experience atang hian nun pawh hrethiam viau in ka ring. Chu harsatna lo hmachhawn dawn ni vangin US a tanga pawisa rawn thawntu enge kha i kan inkawmna hmasa a pawisa kan pek pawh kha a rawn pe tunu khanin a chanchin a sawi atang khan ka rilru a khawih a tia. I chanchin chu ka lo hre chuang lo a kei chuan ti mai ang. Hei ka ngaithla lo cheu lam ni loin ka hman lo ve lutuk a maw i ti mai ang. Ka sawi thiam lo. Mi hre thiam hrang rawh aw. Kan va ti tak leh ṭem ve deuh. Chu kan ti tak mah mah deuh. Hei tun englo hi chu episode 2 hi chu uanna a nih kha. Chuan lu i met thin a, lu kan meh chuan mihring i kan inang lo a, thenkhat chuanin i an khabe hmul te emaw an rawn tih tir mai thei chu ka hre lo a, i thiam vek tho in ka ring a. Ka lu ang chi hi meh harsa chi nen ka sam sei ang chi vel hi. A kha chuai nangma duh dan ang khan an deuh mai maw? Chuanin a khabe hmul ti vel pawh hei i kan khua chuanin sawi leh sawi hnu khu hnam dang hun tam a hei South Indian lampang an tam a hei ka pa thawhpui te ngei ngei ah pawh hianin an tam em em mai a khumi Andhra Pradesh te Kerala maw khu lam pangang vel khu an tam em em mai a tiang chi chu hei hmui khabe hmul a ni chuan duh uluk a nih chu maw khabe hmul te hi an set kan set thlap thlap a tian. Thlalak nen te khan en mil a maw tikhanin tiang vel chu nia Saik nang pawh khabe hmul vel chu i ti ve thei tho ang inhmeh ka ti aw aw eng pawh ni se maw lengah chaw eiah hian ka la sawm dawn che a i hman remchan hunah tunlai chu i buai a lo koh phar pen chi kha i ni rih lo a chuvangin i hman ve leh chawi lo ei tur a ngai la chumi hunah chuan Mahse min tiam ve la ka duh chu ka khabe mul hi nalh deuh hlekin min tan sak ve thei ngem? Umm thei e. Aw thei ang. E chuanin maw pawng a sawm kan sawi leh pakhat chiah kan sawi leh nge aw. Hei tunah hianin e dawr siam ka tum a Aizawl-ah khimi Chaltlang Bethel veng an tia khimi MBSC office chhak chiah kawngpui bulah khian e Eng dawr? Chu lumehna chu. E nangma ta tur. E e e. A chhan chu hei ka tunah hianin I thenkhat pawh hianin min lo ti mai thei a, chuti kha ti va in la eng emaw hma ve te pawh min lo ti mai thei. Amaherawh chu i keimah hianin eizawnna mumal ka nei bik lo a. A dik chiah chu chu. Thingtlanga ka haw thlak leh mai chuanin thingtlang kha ka hmu ka lo chuk ngai hniam ni lovin ka sawi chho tu lo thin a. Mahse youtube channel pakhat a rawn dah chhuak tho a. Aizawlah lumeh man chu kan hre vek. Thingtlangah chuan sawmnga ten ka la met a nia. Tiang chu nia i a inthlau lutuk a ni chu maw. Chuvang chuanin Aizawlah hian tih ve vat vat ka duh chhan chu tunah Pathian Sarah tian mi ina min lo ngeinat ve lai hian ka dawr kha min lo hmelhriat sak ve se ka duh a. Nakinah tun ang reng hi kan ni lo maithei. A dik chiah. Chu chu ka sawi tum a ni. Vawiinah hian ka la sawi thlen loh. Tun ang reng hi kan ni lo maithei. Chuvang chuanin nakin zel pawha min lo chawm ve thei tu tur kha kan ngaihtuah lei lawk a nih chu kan ti chuanin ka hawn hunah tunah hianin kan ti vel mek a bungrua vel te kan in ti vel mek a Chaltlang khimi MBSC office chhak chiah kawngpui bulah khian a ni dawn a ka hawn hunah pawh min lo dawr ve theuh dawn nia tih kha kan sawi duh a ni e. Chumi chu a tha hle mai a, nichin khan zawh che ka tum a maw mahse nakin a zawh che ka ti a, a chhan chu i zai reng dawn si lo va. Inkhuai awm dawn nge Aizawl ei awm dawn tih kha zawh che ka tum a ni. Chu chu i rawn sawi ta chiah ta. Zai reng hi a theih bik lo a nia. A chhan chu Youth Icon thar an rawn chhuak leng a. Tin, Praise On an tia, Youth Mizo Idol a rawn chhuak leng a, tuin emaw music video hit deuh hawm a te ang chi te an rawn chhuak ve zel dawn. Chuvangin tah hianin mihring taima leh rilru nei apiang an ding chhuak thin ta a ni. Nang pawh i vanglai a nia. Tunah hian sum tam tak i la lut dawn a, kan kan sawi ve mai mai nih chu, i sum tam tak i la lut dawn a, hei hi i call thiam chuan thenkhat chuan an hmang pur pur a, incheina inthuamna tih velah an hmang zo vek a, lirtheiah te ka kha i lo call that chuan nakin atan i in dah tha ni mai a, u angin kan zilh lawk che a ni, kan kan sawi ve lawk a nih chu, i entawn tur pakhat leh chu hei TBC a hi a zai lar vang lai tak khan Police a lut a, music ka ziah thin lai a nia, rimawi ka ziak thin a chanchinbu ah. Vawikhat chu ka thil tihna pakhat ah khitah CID police ho hmunah khan ka han kal kha rawra lo chawk a ni. A lar vang lai khan TBC khan rawra chawk hreh miah lo. Tunah chuan TBC dinhmun chu Pathian in chawi sang lutuk tawh. Chu chu entir nan ka sawi mai mai a nih chu. Thenkhat chu Vawikhat an lar phat hian emaw an intia hetian an awm ta thin a ni maw? Banei chen tuna lar te awm thei nia. Ka sawi na mah mah mai thei ka hre lo a. Chulai chu i sawi takah chuan i lar vang lai taka lumehna dawr i hawng tur hi ka ngaihsan chi ka duh lutuk kha tiang ka maw. Chuan kan inah pawh ka khabe hmul kha min meh sak tho mai thei ka hre lo a. Damte awm chuan i dawrah ngei chuan a hmasa berah rawn meh tir che ka va duh ve kha be hmun. Sam hi chu tan ka phal rih lo maw? Aw a a ui awm lo kei pawh ka lo ui pui. Dawr hawn nan miat tai la tha ngai tawh. Aw nia. Engtik vel ngei hawn i rin? Aw hei kan tum dan chuanin i hei in tunah hian in nen i in hi ka luah dawn bawk a maw? Khimi chaltlang ah tho khian i chu chu tun kuma in leh dawr nena luh kawpa kha ka zuam lo deuh a chuvang chuan in hi lut phawt ila chuanin dawr chu hei kan luahna tur in neitute an lo fel em em mai a min lo nghak tep thei ngem kan tih pawh khan e thei e an lo ti zel a a lawmawm em em mai a chuanin chu chu tun kum hi December December hi chuan kan hawng hman lo mai thei maw? Kum thar a ngai mai thei mahse kan hawng hman mai thei pawh hei kan sawi chiang fakin ka la sawi thei lo a. A chhan chu Tunah hian bungrua vel pawh kan ineng lo tawh a. A chhan chu December thlah hian lo tih naw naw kan duh bawk sia. Mahse kan hun hian kan neih hianin a rem chiah loin kan hre bawk sia mahse chu chu la kan rilru la insual nasa khawp mai a. December thla tawp lam emaw thla lai hawl velah chuan kan tih theih chu ka ring. A va tha e. A nih chuan in nangmah in ngei luah dawn a i chhungte i ko chho dawn. Ka nu hian min rawn awmpui se ka duh maw? I nu chu la dam ma tiraw? I nu nau engzang in nih? Ka nu nau hi mipa panga. E, a nih tak chu. Kan nia. Chuanin kei hi naupang ber dawttu ka nia. Chuanin ka nau hi la awm bawk a. Chuanin kan khaw lamah khawn tunah school kalin a awm a. Chu chu in te ka luah thei a Pathian ina ka tum anga ka awm thei te a nih chuan Pathian rem a tih chuan ka nu hian min awmpui sela ka nau hi helamah sikul te kal ve bawk sela ka ti a. Tiang chuanin ruahmanna ka siam rih tunah chuan. A tha hle mai. Zai lam te kan ti pah bawk a, hei a chanchin ka hriat loh ka hriat phah bawk a. Tin, ka duh em em mai chu nichin a ka sawi zawh chiah kha. A lar vang lai taka Zoram mipui te hriat tura lumehna dawr a hna hei tam tak chuanin mahni in te kan zahpui a, kan thil neih te kan zahpui a. Ih entirnan nei lo pui kha nei ang deuh khan kan lang thin a ni. Chu chu Mizo Zia tam tak hi ni ve a, i entir nan ang erawh ka sawi na lutuk palh ang, ka sawi tawh lo ang, ka vei lutuk mai a nih vangin i vawiinah hian ka ngaisang thar khawp mai che a, ti tawp mai ang hmaichhanah thawhhreh nei lo zaithiam lar a zai hlawh ringawt pawh hi kar khatah tam dawn tih hi a chhut thei a ni, chutih lai tak chuan lumehna dawr a hawng dawn a ni. Lu nei zawng zawng chuan in lo meh tir vek dawn nia. Tin a van nei hle mai. Tunah hian hei kan kal a, mihring pakhat kan kheh hawng bawk a. Ani khan nakum aw nakim nakum February ah Thailand Phuket ah a free in hruai a tum a ni. Chu chu lo kal ve ngei se kan duh a. Chuan chumi piah lamah chuan hei vawiinah USA atangin a thlawn liau liau in ti tawp mai ang pawisa I kan hlan a, India pawisa pawn a tam khawp mai a, chung vel chu a ni pawisa kan hlan a. Hun hmasa lamah tiang hei hi a dang a ni tawh. Aw, a dang a ni tawh. Episode dang a ni tawh. Episode dang a ni tawh kan lo thei. Hun hmasa ah khan pawisa kan hlan tawh, a van nei khawp mai. Kan lo sawi zawm palh a. Chuan a marphu ka dek leng a, a future te pawh kan en ang a, chuan kei hi thil hriat theih riau hi ka nei ve reuh maw. Damte awm chuanin Karimganj lamah pawh zai turin a la sawm dawn Baga phei velah concert a nei dawn nih hi. Kan kan ti leh lo lo lawk vawi khat chi. Mahse Mizoram ai lar ang hu hian maw kal kat vai ho hian tla na tlat lo. Mahni kan zin pawh. Mahni kan zin pawh. Ah, Mizo nge ne kan hlutna hmun hi lo nuam ber ka ka ti emaw aina. Oh sorry. Kan hlutna hmun hi lo nuam ber. Ka len ta te. Ah ka ti na chu. Mahni ah khuta Pune ka kal ve dawn khan. Eng lova Lengpui airport ah te kha chuan. Oh. Ala zir. Ari sari tha lak pui tro. Ala nuam lutuk. Mahse khutah kal khat kan han thleng thla maw? Ah, kan hau hui mai a. Tumah kha mi hre tawh der si lo. Amaherawh chu chutah tak chu Mizo ni lo nawm na leh em em chu maw. Kan rawn sawi chhuah leh deuh pakhat a che. A khan vai deuh te min en liam mai mai a engmah kha min hre lo a, min hriatna chhan tur pawh kha a awm vak lem lo a. A chhan chu kan eng lo a inang lo miau a. Mahse Mizo awm chhun kha kan ti nge min hmuh tawh chuan maw thla min rawn lakpui a tikhanin min rawn chawi mawi thiam lutuk a a nuam hei erawh a nawm pheuh pheuh a Pune ah phei chuanin an kha an vang ang tawh lehzual a hei Calcutta chu la hnai vai zawk a a nuam em em e chuanin tikhan Mizo awm te khan thil te min han khilai a ei tur te maw tikhanin police officer ten min rawn lakpui a Manipur lampang mi ten min lo hre ve tawh kha chuan Tikhanin mahse police officer in a min rawn lakpui kha chu vai ho kha chuan mak an ti ve deuh. Helai kil khata bag lianpui pawm a lo thu police inspector pakhat a lo kal a. Chibai min rawn buk a tikhan thla min rawn lakpui kha chu ka bula vai ho kha chuan mak an ti ve deuh. Chu tak chu keimah tan pawn a nuam. Min chawi mawi thiam ka ti. A dik chiah i sawi kha a dik chiah. Tin i chapo thei hi kan ni lo khawp a. Ni lo. Tunah pawh hian. I lar vang lai tak a ni ta. Chapo ta la chuan mi ei loh kha i hlawh ta anga, bakah i tlahniam rawih rawih dawn ta a ni. Chutiang chiah chuan eizawnna kawngah pawh lal ber amaw kan intih te hian kan lo lal lo khawp a maw? Lal lohna hmun hi kan ngah khawp a, kan pa lohna hmun te hi tam a nia, pa deuh maw intih pawh hian maw? Chuvangin chapo chhung a rei lo, i chapo tur kan dam chhung a rei lo tiin kan Pu Hrekima lehkhabu ziah ang deuh khan kan thu ber lo. Thil hi ka inchhungah chuan ka thu ber ve khawp mai a keimah pawh mahse hei ka rawn leng a ka thu ber lo helaiah chuan khatiang chiah khan mahni pawh ih fiamthuin kan sawi mai mai min haw lo ang chu maw Thailand kan kal hmasak khan police officer a nia lal an nia police lal Lengpui airport thleng te kha chuanin lal khawp mai a sar sar an tia thil khan lo khai sak a trolley vel hi kal kat kan thleng chiah si amah leh amah ka sawi chhan chu i hrethiam anga tute pawh chief minister pawh khawi amaw zu kal sela foreign ah kal sela engah mah an ngai lo ang chief minister a ni tih kha an hre dawn lo chuvangin nang pawh chu i lar vang lai takin kal kat ah i kal a an hre chuang lo che. Mizo bak kha chu marawh chu i van nei ka ti a hei ti khan khawih char hian en hian ka rim ngam sla mai tla tlat mai kan ho zo dawn khati khanin ho ve zauh zauh angai a tawp nan tak tak RS a hian lu me thin a mi malis ngai em i lu i lu i eng loin lu hi mi lo hmeh teh te a kei malis tak khi maw ka ti lutuk lo mahse hei nge niang A hran pahin Malis ang kha chu chu ka sawi tawng khanin khawpui leh thingtlang hi chu a lehlamah chuan a inang lo ve deuh a kan ti nge. Khawpuiah te chuanin tih leh chu a ngai ngei ngei ang tluk ve te pawh a ngai ang a, amaherawh chu thingtlang lamah hi chuanin kan ti lutuk lo. Kan met a lu met a kan duh tawk em em mai ni. A nih chu. Aw. Kan sawi chhan a chu i kei hi kan ti nge. Chiropractor ka ni lo a, zir chhuak a hran pa eng lo pawh ka ni lo, mahse ka practice nasa lutuk a ni. Awmzia chu chiropractic chu ka ti thin ta a ni. Mahse chiropractor tih ang chuan kan invuah ngam lo hrim hrim ta, a doctor pawh kan ni lo a. Mahse hetih karah hian a doctor zawk te pawh hi ka ti ri nasa tawh a ni. An taksa hi maw ka hmet thin nih chu hei rik tuar tuar ang chi kha ka ti nasa tawh a. Chuan kan veng leh Chheh velah pawh hian ka ti nasa mahse ka peih vak tawh lohna chhan chu a hahthlak a ni. Pawisa lak loh phei chuan ti mai ang, patling leh patling inhmeh vak vak te hi a hahthlak lutuk a, chuvangin ka ti tha peih vak ta lo a. Vawiinah hian ka present ve duh che a ni. A ha em a, ka thiam thil ka present ve dawn nih chu i lumet Thian a nih vangin a thiam ve ka ring a, lumet lumet ho hian lu han tih ri mai hian hrat a, marawh chu hei pawh hi hlauhawm lutuk. Aw, nia. Thiam loh chuan maw tihsual palh chuanin e hawi reng mai ang a. Kan zai ngar ngar mai. Hetiang sir zawng hawi lawk teh. RS ka tia khatia hawi char char kha ngai ni mai. A va nuam e kan inkawm chu a hei hei. Engpawh ni sela. Chiropractic ka tih sak anga, a ring te kan pawt anga, a hnung te kan ti ring a, chu chu kan duh tawk dawn a ni aw. Tunah hian a thut hmunah hian kan tih sak lawk ang e, a ring lampang hi chu. RS a ka tih vang e, aw tikhan dah mai mai rawh. RS a ka tih vang hian kan thenawm vela pa ho kha in lo kal leng e, ka peih tawh lo. Ah. Ah, a va han tha em. Ngai ding rawh le. Ah. Ka ti rei vak lo ang. Ah. A chau che palh ang. Hela hian bawk lawk sela. Hei dah sawn vek ang aw. Photographer kan nei tha bawk si. Hei hi hman duh chuan. E aw. Hei ka kawlum hian hlip ang aw. Aw hlip hlip. A lian em mai. Aw i duh leh inti sek ila. Ka tunah chu ka ei tha lo tuk amaw ka cher riau mai a hei. Hei hi. Hnung lamah. Helai vel hian kan dah ang e. Photographer hi a duh leh lo che sawn ve deuh sela. Ah tlem te chauh ka tihsak ang che. A course ang ni lem lo in maw. Aw. E va ri tha duh ve. E. Ka rin aiin i va profile lo ve. Hei hei aw. Hei ka ru ru lang ka ei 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 tha ti ngai nih hi. Vitamin ka chawh ang che aw. Ei nan lo. Pang bal te ei tha nga maw. Eu. Eu, a va ri tha lo ve. Um. Sir zawng lo hawi rawh le. Ka present ve a ni vawiin chu. Kan thil tih hi ho lak loh bawk a. Ho min ti awm. Chuan. Ah, lehlam zawng. Kawi te ka los nasa dawn sin. I i i ha lutuk a nih kha. Ai helam helam ai lu dah rawh le. Eh, an ri tha tiar tiar ve. Chuan ta hi ni lu dah rawh le. Zangthal la. Tawlh thla zel rawh le. I ke kha va ti thla zel rawh. Hei hi kan sawi lawk. Tumah lo ti ve su aw, in thiam loh chuan la awm lutuk. An la meng phawk nghal e. Lo try ve ngawt lo tun i thiam loh chuan ka tihna anih chu. Sawi vek rawh le. Hei hi a pawh a pawh danin thiam loh chuan chhiat vek theihna a nia. Doctor Hrekima ka pawh ang chian kan lo pawt ang. A zang reuh lutuk a, a pawh la thei lo, a rawn tawlh phei nghal daih a. Kha tawh mai rawh se, entirna mai mai a nih kha. Hei ka vuah leh lo ang. A nuam tuk. Chuan kan duh tawk dawn hnai ang. Vawiin a RS a nen ka hah ve ṭep alawm a, ka chawina che kha aniang. Hun hlim awm deuh mai kan hmang dun a hei. Chuan Pathian malsawmna lo dawng zel sela. Zoram mipuite in star tulh tulh ka ring. Ngaihsan deuhna ka nei ka tih tawh kha. A lar vang lai taka lu mehna dawr a hawng tur hi pui ka ti tlat. In lo dawr chuai chuai dawn in a kinah pawh tin zai tur hian an sawm chhuak reng a tunah hian tun karah pawhin ka inhmu dawn in ka hria. Bawngkawnah school pakhatah kan kan vlog leh dawn nia tah chuan. Engpawh ni sela kan rawn lang zel ang a. A tawp ber a ka sawi duh chu Bungkawnah sawn ih Inrinni bazar an hawng thin a UMA road ah. UMA road ah sawn in lo bazar ve dawn nia mahni thlai thar mahni thlai thar an zuar thin a. Sawmi Bungkawn UMA road CID tlang in chho anga a sir a phei den den ah sawn second hand te an zuar a chawhmeh tam deuh an zuar thin a ni an thlai thar an rawn zuar chhuak thin a ni. Chu chu kan telh lawk a nih chu. Min lo telh sak ve rawn tih vangin kan duh tawk dawn anga RS a duhsakna ka hlan e. Bye bye. Bye bye u.